thil mak tak mai ka tong kei hi India rama chen kania chhalawa ti thumal hi in la hriat lo ngei po ka ring kan rama chuan hetiang thon thu le thil mak hi kan ram chunga hian a in tu het hle maya chhalawa ti chu thil mak le rap thlak tak mani pian mang po thlak theile midang o anga tong thei nima in an soi thina mi te bumna manga hip khom thin tia soi hani thin bok ke chuan hetiang thilom zia hi kawai ngai lova thon thu satlia maya ka ngai thin ma se hunrei lo te liam ta luka khan kan apartment ko ta thil mak tak mai ka tong ve tlat mai chu thil chuan ka ngai tu na po ati boi hle maya puitling kani ve towa college kalai kania zana ke kal chua hi ka sha thin khot mai zan khat chu zandar ko pel velania chutiang huna chuan pa vela po tu ma anom to ngai mi ulova music ngai thlapain ka kala chuta chuan omak tak mai ka hreta tlat mai ni chu puitlingin no pangwang maya tong tumang mai hian a tong ri ni hian ka hria kan hrechi mai chu ka phuna sangi mai ma se hria chen le zual ka duwangin kan ngai thachiang dewa chuta chuan thil mak tak mai thleng tatlat mai le tuemoin audio record sa a play yang mai hian thumal pakhat chu mai chu voice ringot mai chu alam non tluk mai ni chu ke chuan ka hlawem ema ma se huaisen chuin nung lampanga chuan kan hoi le ta chuo chua tu chu mu ka tumani chutia ka hoi kolna chuan ka ma chuan thil rap thlak tak mai fit sarimo fit riat vela sang avun zong chu adum deuh thul ni mai hian ka ba hmuwa ma se chiang zoka kanen chuan mihring pian hmangang tak nei sakhi bun anga buang thuk mai mul tam tak nei hi alo ding run mai ni chu ka ba hmu chu ka hlau talutuka mihring ani lova mihring tena kan hul thin le ramsa kan mel hriatang hi ani haulo ti ka hrethiam boka kan apartment lampang pan chuan katlan ta nga lobatani kadam hun chunga khami tuma katlan kha katlana satber rum ani hian ome ka chawlu tu ka phang chuan ka ke te chu a khur sai hlok maya ka thi sen jam te chu an phudot mai bok engpo chu ni se kanin chu himdamin ka thleng thei rama in chunga kan lut chu kanu le pa te chuan ka mel boi nu ele lau lutuk an mu chuan an manga lo ang le maya enge thleng ti chu min zo chu mai ka thil hmu chu ka hrila anoi chi lo nge atak nge ti po ke po ka hre thiam bik chi lova ma se ka mela khan lona tak tak lang tiro an hai lovani karuma gatlan luta chu thil rap thlak tak chu ka ngai tu na tang chuan a bo lok thei lova kalung phu te chu a phurang hle maya ka om bor te chu a phut hian a phudot dot thei hi alani kha thil kha engpo lo ni se ka ngai tu le chang piang hian kala hlau hle thinani mun mak tak mai chu ka kazen ko nau noi hi ram hnoi lampanga hian forest service a thok veya ana tho hi hydrology lampangani tuile vur tui anluna hnai vela thil dang lam contaminants anti omlo endik turin ram hnoi pilril tak taka kal thina ana tho hi anom mel ka ti ma wangin ana thok lai chu tum khat chu ka zui ve ta lom kan ni chung abula chuan turin kai bu asaya ani khatna le zan khatna khat chu anuam ka ti khop mai ram hnoi moina le thli tho thiang nim box si chu mi ati hadam song maya anuam po ka ti khop mai chutiang huna chuan tu nuwa po hian la kal le fo hi ka chak viau thinani ani ni na kan chua chuan thil dang lam tak moi du em ti min zo ta ka du thu ka hril chuan kan kalna kong bul loka rom te tak te a chuan min hruai lu ta ni konga kan kalna lai tang chuan darka ni ve lai kan peng sang o me kan kal thlen top na chuan ani chu chuka keipo kan chu na tang chuan chok tur min ti ya mun nuam tak ma sakor chu kan thlunga
kan radio man thei rechargeable chu keng turin min tia chu radio chu charger emo current manga man theiang chi kha hania lai tanga man po a thei bok ram hnuai pilril taka chuan kan kal zui zela le tang chuan uerlian vak lo ina kan manang thinang hi fitsom atanga fitsom pani vel turang hi aron lor chuanga maya alo om thut mai chu amak ka ti deuh wangin chu hrui chu kan zui ta ni ka hnunga chuan ko nau nu chu min zuya chu hrui chu thingzara te hain zam kaya leya te kal le thin lung te po avet kuala atopa chuan dokan ram hnuai lo omngut mai bula chur top ta chat mai le chu dokan chu skula zirtir tu te an thut nang chi a hnuai lampang leiring ne achung lam thing panang chi man hi nia mun pilril taka thilom chhun chu dokan ne abana chuan electric plug a in tar chu ani maya chu tianga lo omngut mai chu ka hrethiam lo kher mai abul vela la chuan konga lova in la hnai hek lova mi tu ma la anom box si lo ma se electric connection tlat mai ni chu ko nau nu chu radio la in socket a chuan avit lu ta maktak mai in radio chu nung ta ngalani thom chu aron chuata phut maya chuti rual chuan khoi tangin nge electric ronom ti chu ka hrethiam thei lova ram hnoi pilril tak tu ma omlo na hmuna chuan electric tlat mai ni chu thilrap thla kemo ruang emo mu turom mi lova ma se ram hnoi pilril taka dokan le electric tlat mai chu adang lam ka ti ni ahun lai khan thalak na chang ka hrelo kha kain chhir khop mai kapu te in thara no pangkani lai chuan pile pu te le kai u zok ten thon thuan soi abikin ram huai chanchin ngai thlak te kha nuam ka ti thei le maya ka hlo rualin thil engemaw hmu be sein zan rei tak tak thleng kameng thina ma se khatinga be sei nei taka kamen thin lai khan thil danglam engma ka tongin ka hmungai lova chuti angwang te po chu niang kalo puitlin chho hnuwa hian ram huai omring lo mi kalo ni chho ta ni mania te thim hnuai te le thil lo muemo ngai thlak emo po ka lau ngai ta lova amai ro chu kanuna thil thleng pakhat hian ka ngai dan zong chu a thlak thleng ta chiang khop mai kumsom pasari kani line he thil hi thlenga gujarata kapu kanunau ina chulmang turin kan sina railway quarter lin le thazo ka anin son hlim hlutania mumbai tangin vadudara zing taka kan chuak chung poin zandar soma kan thleng shama in luna kongkhar bula tangin balcony ngala avelama chuan bathroom le toilet a oma ading lama sitting room le bedroom bok in ain plan dan chu hetiang he nia sitting room atangin balcony chu chiang takin ava mo ngal theya choi khama chuan sitting room a tv enin kan thu mai maya rewak lo nuwa thilwar deuh mai podeu phu thi balcony a chuan bathroom lampanin akal liam lai chu ka hmuwa kazin chawdeu wangin kamit vai mai ni karinga ma se chutiang thil chu voi ni voi thum lai mai a thleng non tlat mai ni chu ka thil hmu chu ka pu chu ka hrila ani chuan balcony chunglam panga chuan parwa 100 thina wangin chung ho chu an thlokanga ka hmu sual ani arin thu chu soya ma se parwa ho ani lo ti chu ka chiang khop mai keipo chuan chu ka thil ton vel po chu ngai tua zui lem lovin zan rei lam ta bok nen kan mu tam maya atu zinga chuan thil thleng chu kalo thei ngin min te ra to ti turamin hril chu ka ti mial la ka ti zo nuwa chuan in bual turin bathroom a kalu rual chuan a chung boruak chu adanglam hle maya engemaw tak min thram tu hioma ka hlowang chuan ka khurta zoi mai thil engemaw tak thalo tak nai nia ka hriatna chuan min tuam hmal ut utani ber maya ka theianga rangin bathroom atang chuan ka chhuwa ka pu le ka nu chu ka thil ton chu ka hrila
อันนี้ชวนเล่าตัวรินมินเนมากันนวยรอชวนกันมีเจียเสียชียงเราก็นี่ไงเราเทียเสียตะวางินทิลติกเราตักชูเอามันนี่ตีชูอาเสียเทียมต่างหาแล้วนี่นิงชุงกันจามากันจามชุงชวนเองโมทิลเทียงหิวมเริงชีนะบัลคอนียทิลหมูเตบารุมชุงขวรวักชีนเตอินชุงหุ่นต่างอาโปกับเราเทียมเตเบดรูมาเลขบวนดานาบุลาเพยชวนกับเราจวเลมมาเองว่างขัดยังอมเงกันนี่กับเทียมไทยเร่งโลกุมนี้ชุงจงโจก็จงนัชานนักขะกับมุตตะลวันนี้กุมนี้นัวกับปูโจมุนตังอินสนตากับปูเนี่ยนักนิมูเลจวนขาอันอมนาอินขาทัศรังอมนานิทูเลอันอมชุงกุมนี้ชุงคานทิลชะโลตักอัดเห็นฟูชินวางินอันชัวสันตาเตียสอยทิลนิดานโจเฮติยังเฮนี่กุมเองโมซาเลียมตาคานสวยนาจวนนุลปักหัดมานีนลอินติลุมตัวเบดรูมาเลขบูอันดานาบุลาคานอามาเลมาลวินหาละบัลคอนีอาจวนตานชัวกินบารุมละมาตานเพยอาตักซาลเตชูเลยลุงตุมโปนิมานามาเซอินเลยลุมเทตลวินบารุมชุงอาจวนอปกังลุมตานีจูถูกเรียจวนกติริลจูขูรงาลละสมัยกปูจวนกจินหุ่นชุงขะกตานนวมเรากติอโลลาวะทิลเทนดานดิกตะขะมินเอาสิลดูโลโลนี่ขัดยังทิลอัดเห็นนะอินเนียวังคานกับปูเตโปคะอันเราอินสันชัวกะโลนี่ยะทัศรังนี่รำหวยเตหิอันเราเงียอามายรอดโจมีจงมุทัยตัวรินอปงตักินไอน์ลันไงเลี้ยมโลตีหิกริลรูจวนอปมเงตัดบกกัดฮิลตนมักโจเฮทิลกัดตนหุ่นลายเฮียนกันเราปังเวียงมายกุมสมปันนิมีเวลโจกันนิเวโดเมเขาหน้าปานเองคานรุมกันอินโจมชีนะกันขุมโปคะขุมชงกันเตียงชินคานียเกยโจเขาหน้าป่าจงโจกันมุดดัวบางินหน่วยโจกาชวนกันมัวกันรุมไล่โจกันนุนเองเริงชีกันรุมกงขาราคานดาร์ทลังหลังตั้งเทียงจีคะกันหัวจุดจังชวนliving room ลำปังโจเชียงวักเหล่าเฮียนกันวักมุทัยชีนะจันขัดโจจันไล่อาชวนกะหัดล้นมายบารุมลำปังอาชวนกัลกตุมานีกะเรเลชวนกะวนาวป่าโจฮัลโหลมุฮีละกะขุมากะมุดนุยกงขาลำปังโจกะปะหอยเพยปอนลำปัง living room ลำปังจังชวนตุยมกุดผาทารอนหลังดาร์ทลังมีโจกะปะมัวปอนลำปังโจอาทิมเดอุรุยไม่กันอมนรุมโจไอเอ็นบ็อกซ์ยบางินโจมีโจเชียงตักปอยน์กับมุทัยลวะอากุดผาเจ้าโจกับมุทัยนี่กันวัวโจกันรูมารอนลัวตุมันยากังายะกันลงงากะกันหักเดือดจระมาเซอรอนลุตาเร่งโลกุดผาลาโจอัลละอมเร่งไม่เสียเองมาเหล่านั้นกันอีโลบางินกงขาโจกับหงตานี่กงขาลำปังกับปันลายคานกุดผาโจกันละมุริงะมาเซกันหอนเสียคานตู้มาอันโลอมโลวะ living room จะโลทิมเดอรูปมายอารัวขวยไม่บอกทิลเทงจวนมินติบังบ่เละมายก็คุมลำปังอากาเลดเลียกงขาดเกนเลจวนปนอิงมากมุโตบอกสีโลกมุหิลเทโลวะทิลเทงจุกังไอตัวจุยตาเร่งไม่จุดาเลกุดพาบกขาอรุณลังเลตากันูบกอันนี้ริงินอรุณลูหุ่นจุกลงหักเลเรนโรนะมาเซอรุณรุดเลตาไม่สีโลกงขาบกจุกับหงเลตามาเซตู้มาอันโลอมเลตาจวงโลคุมากเลดเลียกุดพาโปจุอันโบเลตาได้ไม่อาไม่รอจุเรโลเตนัวจนงายังบกจนกุดพาริงดไม่จุดาร์ทลังอาจวนอรุณเนมใบเลตาอาจุมทุมนาตันกงขากับหงเลียตู้มากับมาเลตาจวงโลจุดาจวนมิชิงนิโลทิลเองมวยมิรันตีใช้นิติจุกเรทียมากันเล่าตะขบไม่ก้าวชัวงำสีโลวะกระถมจุกระชัวงำโลชิมโจจิงนี่ชัวมาจุกระขุมาจวนเก่งคู่ตะจารจัดมายตัวไม่มีน้อยสักการินโลบางินกุมเองมาจาชุงโจเฮกทิลตนเฮกเจ็บตัดลัดมายนี่กทิลตนปะนีนะ
khatiang thil ka ton nu tang khan kum khat nu vel hani ta ome zan lai vel buka chun ka har le ta hlol maya ka chun chuak chamin ti hara barum lampang kalna kong chu living room le kanu le pa te room pal tlang nga ya mania room dang te chu athim deuh thuak maya ma se hallway a chuan eng lutuk lo hi kan chi eng thunga ama thil lo thleng to wang khan thim chu ka hlau deuh tlat to mai ma se khamizana khan engma hlau ka nei lo ti ka hria kanu le pa te room kong khar zu ka bahonga ka ke chu an pindan chunga chun ka dai lu ta ka tak sadang ero room pon lama lo thung family room chu minute engemaw zat ka thlira amak lutuk khamitum khan min mol tu omaniang thom hrim chu amlo engkim chu re deuh duk maya chuta le meichia sang zet mai fitsari ai ma sang tu hallway tanga family room lampang pana local chu kava muta thut maya eng hnuai local lai chuan kanin mel hu ta chiang khop mai a mel mang omdana khan mihring ani lo ti ka hre thi ama a mai le avun te chu amoina dik thluk maya kumza vel liam ta lal hun laya anin thuam dan thin thuam hno tun lai anga kan mu kha to takang kha a in bel boka ka hlau khop mai kong khar chu ka khari bur maya kanu le pa te room chunga tang chuan kong khar dar thalang tang chun hallway chu kala mu thei sha ma thildum lian zet mai chak tak maya kalbo le bang hnung lampanga abo ta chu ka ba mu ta ni a che zia chu mihring che zia ang lova atlan lova athlok pok hek lova ma se chak tak mai hian a liam puat ani ber mai kong khar ka khari chuan kanu le pa te ti hara enge thil thleng min zo ta an oi lo ka hlau wangin engma ni lo ka ti tlat mai baruma kom po chu kalkatum po chu ka thul ta jingni chuama chuan kanu le pa te ruma chuan ka thungoi ve ta reng maya khang ka thil ton pahni te kha thilom zia hria theilo thileng ma ka mu le tak lo thil te ania amai ro chu ka lo lian ve zela college ka kaldon tuma chuan kan ti na kanu le pa te hne na chuan kan no pan deuh laya ka thil ton te kha ka soi chua ka maktak main ka thil soi chu anoi te mai ni chu abik takin apani na kha kanu chuan zan kha chu thil lo tong ve ni oma zan lai vela chuna hara a khumbula a kebul luka chuan tuemo ding reng chuan alo en reng maya ani chu hlau lutuka au chuak ta thut maya kapa mu hi lai po chu a har zuk mai ni ome kapa po in chiang takina mu ve bok chumi chu engma soilo pin bo ro ka chu tham ral le taringot maya ka thil ton len khan ainang viau mai tin kanuin a mu danin chumi mu no chu asang ve hle ni ome chunu chuan chutiang ka muang deuh thuam hno bok chu alo in bela kanu le pa chuan kanina hian mi thang point thil dang lam tak an mu thin thuan soi thina chungjinga chuan an mi mu thin chu sang zet mai an mu thin thuan soi tel boka keipo chung kami mu te chu chung mi howina kanu le pa te an lo hril million tak te zinga mi chu an ni ve ngei ka ring bok ka thian nu in lua thil thleng mak tak mai chu he thil hi hunrei bak lo liam ta ka thian nu chunga thil thleng ania North Campus New Delhi a ka thian nu hi om thina chuta chuan meiche pakhat dang poin hetiang ka thian nu ina atonang deuh chia hi thil mak tak mai lo tong ve to boka kum tam tak liam ta khan mi pakhat chuta cheng ve te thin po chu ka thian nu ina atonang chia lo tong ve to po chu omani ti anu kan hria chua le pha ta bokani ka thian nu hi Delhi lampanga khosa ania wangin kabula hian kom thla nuwa aron om ve te reng thina ma se campus a chuan inin nuwa trom dang te ang thobin kan har sana chu kan ching fel thiam viau thina kan pahnein room hran ve kan luani ma se karuma kan pahni chuan kanom dun tlang pui thina arum ruat chu thlakhata ni somni panga chung vel chu arwak thino me anu le paten anu hlodon chawin aruma chuna bo thin tlang puya
ani lo le zingkara class emo conference ani changa akal don thina wangin kei kamutlai thina wangin zingkara atho chhuwa dona minti harlo nan aruma chuan zanrei lampang to avariak phei thin ani karuma kanom reng kanin deuh chang chuan arum lampanga chuan kan variak phei thina anu le paten anon tlo huna aum ve thina ni ti an hria theinan ale khabule thuam hno than khatte chu langsar deuh taka hian kan chhop chuak thin boka nikhat chu kanom na bloka chuan powar kata uma wangin aruma chuan kan vakal pheya athim deuh ruya wangin a hlo om du khop mai chu zana chuan aruma chuan kan lu ta karil rualo om ma sabel chu engmo takhlo na hian min tha mani ti chu ni arum chu anwamin a cheidan ponal hle maya ma se om dan chu aninom lek lek ani in sak dan chu chhong thumania anoi bera chuan in nei tu te chuan chenga ma se an fan omna Canada lampanga honeng mo chen an cham dona wangin chumi jana chuan anni chuan om lowa achung zok chu kumru ka tanga kumsari chung zet chu an khar to ani ome renovate an tumpo an thul le ta kabian room chu a chhong chung bera oma room pahnioma a in kara corridor oma rongbol na le bathroom om bok a chung le bathroom vel chi a chu a in kal thina a dang jong chu a in hong ho thin a sir le sira building lian pui pui pahnioma chung chuan a hual khup maya ma se a in hong ho thina wangin thleng pona ma tang ron lut po a mu chian thei viau mai a room chu khochak lampang le khotlang lampang a oma a chak lampang ruma ni chhuwa ka mu theya balcony nuam tak mai om bok chu balcony chu lua turin sumtam zo kan sen bela ma se an hmang tangkai khat khop mai step chu in chung lampang ala om chho poka light on in step tina chuan kan kal chho ta zela kongkhar lokna chu an thlak tharna ala rei lo ani ti hriat khop mai ala sak deuh wangin atang zo zo thina nikhat chu ka thenu nen chuan kanin niala thinrim takina chuaka ke point kaum zui tu tabik lowa ka bialnu hi mei chepau khau tak mai ania ram huemo thilmak amu point engmo chiang taka finfia atum ram thin zanda ni vela aruma chuna howa aruma chuna luta movie ani naril ru che aril ru te anti thobenga exam nai to wangin lekha zirata ni chumi zala chuan balcony a chuan tuimo ding tlat hian a hria ava in non chuan nupakhat upalampang to hi tubera tanga alampang hoya alo om reng mai chu wa muta chu no chu a chemi alowa ka thian nu chuna hlaulu tuka step lampanga chuna tlan thani ma se kongkhar kalna chu alo tang tlat pek atrapa awak wak bok atopa chong kongkhar chu atlo hong thei ta rama karum lampanga ron tlan se phei ta ni anuwa chuan kanin kain be tha vele ta boka chumi tuma hlauzia chu soi chuak ta ni thlaing moza nuwa chuan aruma let lea arum sirami meche fel takhian alo lua ve boka nikhat chu aruma chuan kan ho le ta room kongkhar chu alen hong ho maya light po alen on vek mai kan chau ema wangin kan mutaringot maya atuka chuan kan room sirami meichhia chuan damdoi ein in tha atum thu kan hria awan ne siam na lo thilo hlau mai anuwa kan vatlo veya chu meichhia chuan aruma chuan engemaw tak borok rit tak hian abo betla thin thu asoya nikhat chu meichhia po chuan kabial nuina athil tonang deuh chia kha alo tong veya meichhe pakhat tuber po nampanga ding reng chu alo hmu ve ni ome kongkhara tang chuan ni chul tlan chuak thei ta hram maya chu hnuwa kabial nu le kei po ka room lampanga kanom ta tluk mai ni kabial nu le chu meichhia chu anin belea athil tonang chia chu meichhe chunga chuan athleng ti kan han hriat chuan amakina rap thla kan ti khop mai kabial nu po chu a hlo wangin dam lo pha ta hil maya atopa kan ho lea thingpui dor pakhata kan chul lai chuan
papakhat kan bula chuan aron kala chu kathian nu room lu chung chang vel chu aron soina samai ani po chuan chu tiang deuh chi chia chu alo tok ve to lo ni a hlo bang ni chuan lo chua san wang to abana chuan engmo hriam takin atai na hnu ma chu room chunga om lai chunga thil thleng ni om tak te po serku hi lo om boka asoi dan chuan chu room chuan engemaw ti tak hian min hi beta chutiang thil chu engtin nge ka taksa chunga ka ti thei ka hrethiam lo ti na soi chuak hial mai abana serku chu engtianga ti hliam nge a soi fia thei lo ani ber mai chu midang chunga thlen lo nan karon soi ni hi tin chu pa chuan a thil ton chu a soi ta ni ka thian nu po chuan chu room a lua chu a chua san ta thuai bok